a u naupa leiba rulnan han zingrui chuan i chena ama aia kum tam taka upa chu kontrikin pasala a nei a amana milian thum a penga thlathum an in nei dir dawn ani sumdu fanga mani in hral ang deuha a in ngai awang chuan ama tirlui tu a u le a nupui laka chuan a lung oi lo hle mahse u naupa jela han tan tir top mai chu a khawngai bawk si a mo nu chuan mi hausa deuh pasala nei te chu enge poi viauna hlim takin va awm la chanchin min lo hrilh thin dawn nia a lo ti zat zat pawisa in hmuh hun chu kan in leichin a tawp hun tur ani tawh ang tiin zingrui chuan a lo chhang miah mai chumi zan lala chuan i chana chuan a thenawma apartment ah chuan insuan lut tura a hril awangin huphur rutak chung chuan ava kala hetlai lo awangin lawm an ka peng che tiin milian thum dang a lo pe hmiah mai chu mak a ti ngang mai inchhung bungrua te la chu a man to chi hlir a lo ni a zanjai eitawm red paper ah kan buh dawnim ni ei dun ila a lemah ni se kan in neih zan te chu kan lawm ve ang chu hi chana chuan a lo ti a naktu ka job interview ka nei dawn sia mutma ka duh zawk tiin a lo hnar kan in rem siamna khan a tel veka pakhat te pawh i baw chhiat chuan contract extend zel tur ani kha aw mahse zan in chau chu ka hre thiam ang che hi chena chuan a chhuah san hma ta hlava a thaw huai mai interview ama chhawn dan tur te chu darthlalang hmaah chuan zingrui chuan a han zir chin vela chuti laiin R Star Media te chuan an company a thawk tura an lak fel diam tawh thu leh in report ngal tur chuan an lo hrilh ta hlo mai maka ti bawk si a lawm bawk si hi chinga chu ava hrilh ngal advertising company lian lutukina a resume thelu atang ringuta an lo la ngal daih mai chu maka ti thu te a sawi ni thiamna in a pha ti an hrenga la niang chu tin a lo chhang mai na in ama in a thawh tir ani tih reng chu a hrilh duh lova coffee ain black tea zawk a lo in sak deuh awang te chuan hi chena chuan secretary chu a ho pha nge nge office lamah chuan manager chuan zingrui chu melhriat tirna te ani a chinzin i college an kalpui thin nu pawh chu a lo awm ve mahse a ni chu a lo sual thiam reuh hle a college pawh i zawl lo top kha engtin nge hetah te i lo thawh ve thei zawk a a lo ti deuh kher experience ka nei nual tawh wang ani ang tein a chhang ringawta oi awm lo tu emaw i tlawn lung awi tih hriat reng manager chu a ni awm si lova tunge niang le a lo ti leh chuan in leichhihna ten awm tak nei hi ka duh lem lova tha takin kan thawk ho dawn nia tiin zingrui chuan a lo chhang fel then project plan pakhat ringot pawh thlachan ve dawn chuang a buaipui tu awangin manager chuan Ginny chu a hau zui nge nge experience i nei le nei lo chu kan en chin dawn nia tiin na thawh tur tam deuh chu chinzin i chuan a lo pe teuh a na thawk thar mai ani awang chuan a hnial ngam bawk si lo zanah pawh chuan an hawsan ta veka i chenan a nu leh pa te hmu tura hruai a tum pawh in a buai thu sawin a lo hnial mahse agreement baw chhiatna ani si a hna chu a kal san tari secretary hnenah chuan hnathawk te leh an hnathawh dan kim chang taka report pe vek turin hi chena chuan a tirh phah nge nge kawr zawm leh mawi hnai deuh hlek te chu a hak tir chhin zela a duh zawng tak kawr chu a hak tir thlapin pheikhawk sang la chu a bun thiam vak lo leh ngal Mr Shen ti a ko lovin duh tak ti a ko tur te chuan hi chena chuan ala hrilh zui an in an valu chuan Lucy leh anu leh pa te baka in leng thin khat te an lo awm a anu chuan Lucy chu a fapa nupui atan chuan a duh ber ani nge nge chutia i chenan hmeichhe dang a lo hruai lut ta mai chu thikin a kawr fual hnung lamah chuan Lucy chuan a va ra saka zingrui chu a thluk phah zeilo tiin thenkhat te chuan an lo nui zata ngaidam a dil zui ringot nge nge mahse i chena chuan Lucy zawk ani kha thiam lo tiin ngaidam dil turin a lo hrilh anu la chuan Lucy chu a lo tan tlata chutah i chena chuan hei hi ka nupui han zinrui ani hi tiin an in nei certificate te chu a lo pho lang zui ta hmiah mai a anu chuan a pawmpui lo thu a lo sawi vat
midang an haw hnuah chuan khawiami ngei nih i nu leh pa ten eng nge an thawh tiin nusen ni chuan a rawn zawt zui. Ka naupang laiin ka nu leh pa te chuan boral tawh a ka u leh a nupui te nen kan cheng ho thin. Tunah hian New Star ah a thawkṭan ve dawn chiah ani tiin dik takin zingrui chuan a chhang a. University lamte a lo ti leh chhungkaw harsatna avangin college ka zoh thei lova a tih chuan gin chhungkaw mawng nu ni tur chuan chhungkaw awm thei tak leh thil ti thei tak atangah lo chawr chhuak ni a ngai a. Thiam thil hrang hrang nei a ngai bawk a sin i tling zo dawn nim ni nusen ni bawk chuan a lo ti leh ei rong ka bawl thiam lutuk a lo ti chuan Lucy chuan a lo nuih hak hak a awmpui i ni dawn tin a em ni a tih chuan ka nu pawh kha awmpui a ni thin a za thlakna awm chuang hlei nem bakah in neihna ah hi chuan ei rong bawl thiam nih hi a pawimawh ber pawl a niang chu tiin a chhang. Lucy lah chu a in ti tawng no vel bawk si a midang tawmah i ngaih zawn ngai lo kha i nupui tur a lawm ka ni a tih duai duai lai chuan i chen a chuan zingrui chuan lo fawp meh ka nu ka pa ka nupui nei thu ka rawn hrilh cheuh ani hi tiin a hruai chhuak zui. Zingrui pawh chu a lai hle a marphu te pawh chu a rang sawt eng ati nge Lucy khai duh lo a kei a lema min nei leh daih si tiin a zawt nghe nghe. Ila hriam a yang vamu phut mai rawh tih cheuhin a lo chhang. A hnathawh lai te chu a lo thawhpui zela a chang leh an in en leh deuh vang thin an naupang laia amah lo chan chhuak tu kha zingrui hi a lo ni a mahse zingrui chuan a hre ve tawh lo niin a lang. Rim takah a hnathawh te chu tha tawk lo tiin manager chuan a lo hau hrip mai a han en chian chuan a plan submit te chu a lo kim miah lo tih a hmu chhuak. Zini hnenah khan a hlan chhawng kha ani a pawimawh lai te kha a lo pawt thla daih mai chu niin a lungawi lo hle. Ral khat atangin i chen a chuan an in hnial lai chu a lo hmu vek a Zini lah chu a lo insawi thiam hne saw ropui si nang delivery girl ve mai mai thin kha a tih deuh kher awang chuan zingrui chuan thinrimin tuin a lo theh thlawrh mai an in sual zui chu a ni ta mai a. Manager chuan a lo ṭhelh i chen a pawh in a that leh that loh zawtin a lo khawl thil thleng chu engmah a sawi dur ri lo. Secretary hnen atangin zin i in project plan a sawi fia mek chu ama siam angin sawi mahse midang kut chhuak ani thu te chu an hre chhuak zui ta bawk a. En lova sawi fia ngaihna pawh a hriat tak si lovah chuan intern tih a an tel tir ve duh lo zingrui chuan ko lut ta a. Ani erawh chuan hne saw takin plan chung chang te chu a sawi ta zung zung a director te pawh chuan tha an ti khawp mai chu project pawh chu a kutah chuan an dah zui nghe nghe. Eitur tam tak siamin thla la a i chen a chu vathonin lo haw hma la min pui awang khan voina office lamah ka che tha lutuk lawm thu sawi na ni mai a tih chuan an biliard khelh lai pawh chu laklawh viau mahse ram huai speed in a tlan haw ngal wang beise lo takin Lucy a lo lang hmasa thur. I chen a hi kalsan la milian khat ka pe ang che tiin a lo thlem milian khat man leka i ngai deuh tin a em ni a lo tih chuan ani milian nga tawkim chutiang mai mai duh turin min ngai em ni a lo ti leh takah chuan an in sual zui chutah phakar zetin ka nge na che i duh zat zat chu ka pe ang che min khawih tawh su tiin a tap der ngal i chen na chu lo haw in thil awm dan te chu a lo zawt a. Thiam takin Lucy chu a lo zual ko zat zat a tawng te kha a lo record vek mai mahse i chen a chuan haw mai tur chuan a lo hrilh zingrui laka pawh chuan a lungawi chuang lova an agreement chu a pawt thler vek. Poisa tam tak duh a kalsan tum anga a ngai awang khan zingrui pawh chu a thin a rim ve tho bawk nen an boruak chu a tha lo hle. Dazun group lam atangin sunga chu project in charge turin zingrui te department ah chuan a lo awm thar ve a an senior ani thin awangin coffee in puya te a sawm takah chuan a hnial hre hle mahse zin i chu lo insawi luh ve phet chu a tum a an thul phah ri a thik em awang chuan a coffee in lai te chu in supal ang deuh te chuan a va tih buak khum vel a chhuat te chu tifai tur chuan a la hrilh zui
Mahse zingri le midang te chuan a ti lui tih khan lo hre thiam vek si a. Tih pal kha a thari hak lai aya tha dei kha i lei mai dawn nia tiin chhuatah chuan chingsang hnih tlang te chu a paih khum vel a. Zingri thin rim chuan a ti ang chiah chuan coffee chu a tih buak khum lui ve nga. A hnu deuh chuan designer te lo kalin zingri chu a duh ber thawm hnaw thlang tur chuan an lo ken sak thlap a. A ni chuan a ngaina hre lo hle a aman a to hlawm bawk si. Chung mi te chuan Mr. Izina tir an nih thu te soin i duh ber thlang la a bak chu in ina kan vada haw nga lang an lo ti le. Mak ti viau mahse a thian ten thlang tura an lo nur tak se ka chuan a vai in thlak ta nge nge a. Chulai hmuna chuan Izina po chu lo lang zui ngalin a nupui ani thu chu siap lo chuan a lo puang ta veka. Anin nei thil pe ka tan cheng nuai nga theuh chu department na thok te chu a pe vek bawk. Zini ero chu a swal em awangin an pe ve duh lova a ui khawp mai. In thiam lo takin zanlam thil thleng awang khan Izina chuan ngai dam a dil zuya. Khatiang vang vaka poisa sian ka angai kher lo asin. Mi hmuh tur ka neya lo va hawm sa phot mai ro. Zingru in a ti lai chuan songa chu pangpar kengin a lo kal. Izina chu in la pulai teuh chuan chibai a lo tuma a lo duh ho lo. Tungei ni a songa na ti ta ka chuan keima himo han shila ti in zingri chua ena ani la chuan va haw phot mai ro ti in a lo nor. Katel lo chuan khoya mai kal don lo ti in Izina chuan a lo pun no la a kara chuan da lutin kanin nei chung chuan mi padang date a thiang lo ani lo chuan thakhat po se nga yang ati zui mia. Tungi a police kan ko do nim ni songa chuan a lo ti zung zung a kan chen ompa ni hi ti in zingri chuan a lo chhang top. Mahse zin I chu lo kalin a pasala ni kha coffee chu in dun mai la ti in a lo som zai. Kormoi tak tak a le sak te kha zingri chuan a hak sak du mi a lo awangin Izina chu a lawm vak lo. Secretary lo kalin zingri pian cham an lom sak na tur puala an thil ruam man te chu a ti fel vek to thu a lo shil. Tunge chu tiang siam ro ti. O nangma ni ti kha boss. Karil ru ka thak le dai to nangma chau khan lo valom pui mai ro. Izina lung oi lo chu akal tuang ri tlat. Songa khan happy birthday ti ziakin pangpar te a lo pe a. Kum tam tak nu a pian cham lom pui tu om chhun ala ni awangin zingri chu a lom hle. Zini ero chuan a lo thik hle thunga. A ril rut ne nan ti in a lo mut pui vel thot thota. Midang pangpar a lo pek san le tho si. Pangpar te chu a hmu lo lai te chuan a chil chhevek. Izina po in zingri tan ti in ei tur te chu a do ka na chuan da sak tur le. A pek ani thu soi lo turin secretary chu a tira. A pek ani ti a sha chuan a ei du lo mai a hlaw ani. Pangpar angai hlu tem em lo cheta vek mai chuan zingri chu a ti lom lo hle a. Secretary khan lo hmu in Izina chu a fashil le. Ani chuan a lo thik em awangin pangpar ka order tir che kha pek ve nge a ngai ani chu a lo ti deuh nge ya. Songala khan zingri chu lo changin nimin kha ka ngai tua deuh chi a I pasal tak takem ni a lo ti. O a fel lutuk ka ngai tua om lo a ti chuan vo in chu thil ei du ni la a lo ti le a. Mahse Izina chuan lo kholin thil ei turin ka ngak che minute som chungin lo thleng nga lang che a lo ti le mia to. Order deuh deuhin min ron ti reng su I du le kum khat chu extend mai ro ka lo kal lo to pang ti in khol chu da zui te dai mai. Izina thin rim chu a in sum thei lo deuh hle. Bara zingri le sunga te zuin dun lai chu Lucy khan awa hmu hlo le nga la. Thla te chu lak sakin Lucy ni chu awa thon ngal. Among nu chu mi padang ne na zuan lo in dun vel ni ang a hriat awang chuan ani po chu lo thin rim khop mai. Apa ero chuan Izina chu awa khol vata. Zingri lo zai mek chu va hmu in. Han zingru heta engei ti in a lo por lut le. Kalbo ro ka hmu pei lo che a lo la ti zui. Chan chuak tur che in ani hi ka lo kal a ti le a. Ti buai a du lo kha I fazam lo ve enga ti ngei lo in rol ve che na. Sunga na lo ti ta ka chuan
i chana chuan alo hnek chawra zingrui chu a fawp zui hmiah mai chuti lai tak chuan anu te pawh khan lo thleng ve chi a chutah chuan zingrui piancham lawm tura kal mai an nih thu i chanan a sawi ve zai awangin mi tam tak alo hruai tel bawk si awang khan an pahnih chiah a awm anga lucy in a hrilh kha a dik tawk lo tih chu an hre thiam ta a mahse i chana chuan hetiang hian voi khatma awm tawh chuang che a nih loh chuan thian pawh kan ni tawh ngai lovang tiin lucy chu a hau hre pa a ruka an inkara hem thlak a tum chu a duh lova ni nang pawh hetiang hian awm tawh chuang che tiin zingrui cha hruai haw a rinlo deuhin an in chu mawi taka chei niin rose par te chu tam tak alo in khawi dul a ehe min surprise i tumem ni tiin zingrui pawh chu a inthiam lo ruta viau mai a alawm tho bawk si eitur tam tak alo order sa te pawh chu pai a phal ta lova a dai chuan eipui le tur chuan i chana chu a sawm a ani pawh chuan alo eipui ve leh mai bawk agreement te pawh kha an siam tha a ngai zawng emaw midang emaw date a rem ti lo thu chu a sawi nawn leh mahse zingrui pawh in a thian satliah te chu thik vek tawh lo tur chuan alo ngen let ve bawk a ama puala firework an kah chhuah a hming inziak te chu an thlir duna a birthday puala alo inbual sawi nasat em awang chuan zingrui rilru pawh chu a hneh ta hle a tuk atang chuan sawng a awm dan chu a dang ta riau mai a meeting an neihna te chuan helai hmunah hian graduate vek an thawkem tiin a chawt deuh kher zingrui khan a pasal chu then a tum lo thu leh buaina tawh lo nan a nunah chuan inrawlh buai duh tawh lo tura alo hril awang khan a thin a rim hle mai alo ni zin nila chuan zingrui chiah chu graduate lo anih thu chu a rawn sawi leh kher bawk nen chutah zingrui pa chu tual that tu anih thu sawngah chuan a rawn sawi bel leh a Mr. Song ka project tha lo lai a awm ani chuan min sawi sel a ka mi mal nun chu meeting na a tangkai vak lo i mi zia lo mak hle mai zingrui chuan alo ti let ve ngat an thusawi te kha i chana chuan alo hre vek si a dajun group te nih na an thaw ho na te chu ti tawp turin secretary chu a hrilh ngal chu thu a hriat chuan sawngah chu a rilru a ha lutuk a a thlut a tawp mai zin nila chuan manager bulah chuan tual that tu fanu chhawr chu a him lo thu te sawin ban tur chuan alo nawr ve sek bawk thiman to deuh hmang tangkai tur chuan thlem lung awi chu a tum ta a i chana chuan alo hmukur mai thidik tak zawk chu leiin zingrui chu a awrh tir a company in half yearly summit an neihna turah chuan kalpui tur chuan a hril phakar deuhin zin i chuan zingrui bekah chuan a khung ru a manager thusawi lai chuan a chhiawrh lai chu a bo daih tiin zingrui chu ru ang chuan a phuh zui ta a anila chuan a chhiawrh lai chu i chana pek kha ani thu alo sawi ve tlat bawk si kha ngei kha ka thian ni kha i pai chhun hle mai thilruk pawh i ching tan ani hi a ti zat zat a nia ke pawh ka lipstick leh perfume te a bo daih na thawk dang te chuan an lo ti ve sap sap bawk hei te chu ka pasalin min pek a lawm ti mahse a ruk ani ring pawl chawn lo awm ta teuh mai a a phal lo chung chu a chhiawrh lai te pawh chuan pawh thlak sak zin i chuan thingthi a ngaih tam dil tur chuan alo phut a engmah thiam lo na a nei lo awang chuan alo tum bik ho si lo zin nila chuan alo beng pawp a kan him nan tunah hian ban ngal ne rawh se nakina chuan tur pawh in min la hrai hlum duang an tih tak sup sup ah chuan ole ban nila ni mai a lawm manager chuan alo ti ve ta chutah leh a changtu pa chu a rawn thleng ta a thi kha ka pek nge ani kha alo ti lut a pasalin ya i lo chan mai mai ani kha zin i na lo ti chuan ani le kan pui hi ruk ru ani lo ti ka fin fia chuan ama pawh hming chhetu zawng zawng te hi in bang vek ngama ngem a ti li a o kan bang vek kang a ti ta ka chuan a tha e he thi hi asia chuan pakhat chia leitur a awm a tilani kut chhuak ni in a chhungah hian a neitu hming an chhut kai sak thin tiin a en tir ta hlawma zingrui hming nei me chu alo awm kalh mai hei hi ani lo chuan a beka tal khan a awmang tiin a cheka alo awm tak tak zingrui than tu lam chuan a lem vek ani kha an lo ti vata chu chu a pawimawh ber ani lo
ruk ro ni tho zin ni chuan alo ti le I ruam hman na vek kha lo ni maw zin rui na lo ti chuan engpawh ni se police nen ah chuan kan report lo chianga mahse I ban chu a ngai ngei ang manager chuan alo ti bur mai chutah CCTV footage chu an rawn release ta a tah chuan zin ni chet dan zawng te kha alo lang chiang ro pui mai si chuti chung pawh chuan a tih sual chu ala pawm tur chuang lo I changah chuan a nupui buh tu zawng te chu bang vek tur chuan a hrela secretary chu lo kal in ban an nih thu chuan rawn sawi ta I chanah chu tu nge ni pawh an lo hrengai miah lo zawk ani zanah chuan I chanah chuan a naupang laia hmeichhe naupangin misual hovin an ru bo tur alo chan chung chang chu zingrui chu a hrela chutah a pasal tura an kawh hmu pa kha alo ni miah lo tih a unupui chuan alo hrilh zui leh ngal nikhat chu zingrui chuan I chanah chu an company a alo kal a hmu fuh ta hleuh mai a CEO office ala pan ding zui ruzelin an ti te chu a ngai thla a secretary khan alo hmur hman hleuh mai mit meiin eng project a emaw chuan thawk ho ang chuan an in sawi ta tai a zingrui pawh hian mi hausa tak sum dawng mi chu a nei ngei tih chu hremah se an CEO ani tih reng alo hrengai lo tuntum chu a man chuak deuh thar hle I chena hodir ta kha a awm zui ta zela mahse ani chuan lo hmur rengin ava kalna hmun chu Gain Group company dang zawk alo ni a chutah chuan sawnga khan hna alo dil mek leh ngal an vai hmu khawm ta hlawm a a thin rim lutuk chuan alo an khum leh shrep mai chuwang chuan an chhuat tir ta nal zanah chuan zingrui chuan eitur alo siam sak diam a mahse Lucy kha lo lang leh hlawlin ngaidam dil nan I duh deuh vok sa sup karon ken che a kar leh ka birthday lawmna ah local turin ka sawm nghal bawk che alo ti no leh duai tawh keimah hnianah ni lovin zingrui hnianah hian ngaidam chu dil zawk rawh alo ti hmuk a ngaidam chu a dil zui ve mai mahse zingrui chuan a tha lawm kan nupa in kan lo kal dawn nia alo ti ve ngata a haw tau nghal vut hun engtik emaw atang khan zingrui chuan gina chu a duh deuh tlatin a hre tawh a thla leh a chanve chiah in neina hun an nei tawh bawk si contract chu zawm lova an in nei hun pawh sei tawp mai chu a rilruk tawh uai mai le point somsari leh pakua lai mai alo awm a pakhat lek pawh bawchhiatin thla extend zel anih dawn chuan thla somsari leh pakua lai an in nei mai dawn ani chumi chhung chuan gina pawh in a duh let ve tawh ngeiin a ring lo haw hma rawh ava ti pawh in a haw hma duh lo lui ani la in a chan hre ve hek lo le engwangin nge message pawh I reply duh lo thlahnih kan pawt sei ang alo tih chuan alo lawm ru hle mahse gina chuan hriawm a tiin in a lung awi lo hle ti a hriat awang chuan a in chhir ve deuh chhun zawm erawh chu ala tum zel tho pakhat ala chuan a ngai pawimawh lo tel angin a lo hre bawk si a rilrut na tih ngaina hre bawk si lo chuan secretary chu a sawm a barah chuan zute chu ava in pui ta ringawt chuti lai chuan Lucy te thian zaho kha an lo kal ve hleuh mai a an ni nen chuan zute in hovin zingrui chu ko te in a hmuh tur chuan Lucy chu alo kuahter vel kher ani lah chuan a duh ve tak emaw tiin a lo lawm hle chutah zingrui lah chuan thi kawm pawh a awm duh der lovin secretary chu ava thut pui ve leh tang ngata ka nghawng hi a dik lo min lo en dik sak tiin a kut te chuan a han hmeh bel vel a I tana chuan a lo thik tawh ngang mai naktu ka I ban a lo theh lut ang che tiin secretary chu ava hau vel zingrui chu kai haw zui ngal bawk an in chhuat chhal zui ngal bor dan kan bawhchhiat dawn ro chuan pawisa chu ka nei teuh a lawm ka pe mai ang che tiin I chana chuan a fawp zui ta hmiah a an mu dun ta hleuh mai zingrui chu a lawm ve tawh te reng nen pawisa a duh wang chawah chuan ngai sakin milian khat chu alo thun sak an mo nu chuan zingrui chu a udam lo thu sawiin an inah chuan alo ko phei ta a dawt vek alo ni mipa pakhat jawa chu kovin zingrui bulah chuan a thut tir a pasal nei lai ni mahse a hming chawa in nei an ni awangin chupa chuan kawngpuiah pawisa pek mai pawh chu alo hre miah lova
chu wang chuan tuna a pasal chu then tir a chu pa chu nei tir leh a milian thum dang dawn leh chu an tum a lo ni a u pawh chuan a lo rem tih pui ve bawk mahse zingri chuan pasal nei ro i ti a ka nei tawh a leiba ka rut sak vek tawh bawk che a ka tih sak hnem tawh lutuk che min ven him ka lo ring thin a mahse ani lo chengnuai khat chiah hi ka khawl ani a ka pe ang cheu mahse kan in lei chinna hi ka ti tawp vek ang tiin zingri chuan a lo chhang chhuah mai a tum laiin rau a chuan milian thum lai a ba lawm i rut ngei ngei anga yang a lo ti let tlat mai a u te la chuan chhuah sanin kawngka chuan kal hnan hmial leh ngal zingri hlau awm sawn a tumna lamah chuan alu chu bangah chuan a tava chutah chuan hmanah ichen a chan chhuah lai kha a hre chhuak var var rauan kawng hrianah vuak a tum lai tak chuan ichen a te chuan rawn thlenga a lo hnek thlu tawp mai secretary ten an lo man zui bawk zingri chuan thil awmzia chu a hre thiam ta a enga tingi hetiang thil hi tih a tih chuan ven him a duh wang a nih thu a hrilh mahse zingri chuan in then a duh zawk thu chu a sawi te tlat mai ichenga chuan a kalbo san a hlo awang khan a phone chu secretary a lak tir a khawihah ma kalbo emaw chhuak bo lo tur a hrilin floor sawmthum leh pathum na daih mai chuan an khung ta reng mai a cctv a la dah chui fire alarm chu ti ri in an buai vel chung chuan a tlan chet a daih a a thiannu bulah khan a va kal ta daih mai a inluan a nu la chuan inluam an lo dil ve sekin an in rem siam na angin pakhat bak chu inah chuan awm tir a lo la phal lo zui a chen tir ve dawn ani chuan inluam an chu du bawla chawi tur chuan a lo ti an chawi phah ta ringawt a barah sai thin ani awangin mawi lo tak te chuan nung tura leh pawlaw leh duda taka awm vel tur angah chuan a lo ngai deuh ngem ani an thian dun then rim chuan an lo zilh let ve sak a tih ngaina hrelo chuan a ṭhi ichen a pek kha a hral ta ringawt a a la hral tlawm em em zui chu pawisa chu a thiannu kha pek let a duh ani secretary leh ichen an lo thlen meuh chuan a lo chhuak fel diam tawh a a leisak tu hnianah chuan a tlawm lutuk tiin an lak lit sak leh ta daih mai dawr pakhatah a in hlawh lai chu lucy khan a lo hmu fuh a hetah te eng ngei tih tak mai te su rawn lei ka tum a min lo pe ka kut a nal lutuk a ka thawh pal daih ka pawnfen a ching bawk sia min lo chhar sak leh mai tiin zingru in a chhar sak lai chuan a kut te chu a lo rah sak vak a he nu hi a pa tual that tu ani a helaiah hian thawh tir su tiin lucy chu a au zui vak vak chunglai vela thil lei te pawh chuan artui leh thlai hmang te chuan an lo vom ta luih luih mai a ichenga te lo kalin a thlavang a lo hau sak hmanah ichen a ru botu kha zingri pa hi a lo ni ring mai a kha lucy pawh hian a lo hre ve reng chu lo ni in kha wang chiah khan zingri pawh hian hria angin a lo awm ngam lo kha a lo ni lucy zawk chu dawtsui angah chuan ngaiin an vom rawn leh ta hre pa an in luah chuan inzui haw in ichen a chuan ngaidam a dil a zingri chuan a lo be tha du vak lo a thiannu chuan misual emaw tiin vuak a lo la tum zui an han in dang leh ri zingri pawh chu a in pawng fai ta vek a a in thiam lo hle bawk tunah chuan hei ka tha vek tawh tho a lawm min chan him tui ni a i thiam lo na engmah awm lo ani chuan ni ani a nang chu nang i ni ka nupui ni min duna thinlung te i lo pu ve tawh reng reng em tia ichengan a zawh takah chuan ka hmangaih che mahse chu wanga lawm kalsan che ka tum tiin a hrilh ta a lehlamah lucy chuan ichen a ru botu chu zingri pa ni tih an chhui chhuah tawh chung chang chu ichen a nu chu a va hrilh leh zawt zawt a ani chu lo thin rim hle in an in luah chuan zingri hmu tur chuan an va kal ta rup mai a thiannu chuan a awmna chu a hriat lo thu lo sawi ve tlat mahse an thlalak dunna te chuan hmu si a an hruai chhuak zui zingri erawh ichen a khan an in lamah chuan a lo hruai haw leh daih tawh mai a lo ni a a nu in chan chin hria a a lo tih buai a hlau si a vengtu te a pe thlap a tir atangin engkim karua hmanna ani a keiman ka sing fel vekang tiin ichen a chuan a kwa wang a na thawk tur chuan a chhuah san leh ri mahse thiannu hmang chuan
an in puiah chuan i chen a nu chuan a ko phei ta vata an khoinat a hlo awang chuan a kal lo thei si lo ka fapa hi lo ti bai tawh chu i pa la a ri awangin a tlu suala a boral hman hlo tawh bawk nen nang pawh hi kan chhungkua a awm atan kan duh lo che tiin a lo tawng khum a Lucy chuan milian som nga hi la la kalbo wang ro a lo ti ve bawk hri hrual te chuan vuak tum ni awm tak chuan an tih theih kual vela a thian nu chungah chuan ṭuanin Lucy chuan a beng hrep ka kalsa nang mahse tawp nan voi khat min hmuh tir ler a u tiin a lo ngen a a thian nu pawh chuan haw tir zui ngal Chuti laiin i chen a chuan a lo khawl a eitur a duh zawng a lo zawt tha tak chuan a chhang mai a chu pawh chu la duh tawk mai lo chuan hmuh le pawh rem ti tawh lovin hri hrual chuan Lucy chu vuak tir an tum hle a ka then chuang lovang tiin a lo duh ngat ngat mai an lo va thi nuai tawh i chen a chuan an tawng thawm te kha hria in an in lam chu a lo pan hal hlo mai a a nawn na erawh chu a va chan hman hlo ani Lucy chu i chen a chuan hrim tir turin a hruai chhuah tir nghal bawk a nang ka neina che khan thisin tam tak ka hlo a ka thi mai tur kha Lucy nu khan a thisen hmangin min chan chhuak a sin khanu wang kha min phat sanin Lucy kha hremi tum emaw a ti chuan hetiang khawpa nun rawng hi ini ka lo ring ngai lo a sin ka nu tuna chuan i fapa nih pawh hi ka zak tawh tak zet ani tiin i chen a chuan a lo chhang zui hmiah mai zingri pawh kha damdawi in an enkawl ngal vata a rai mek chu lo niin mahse engtin nge a awm zel dawn an sawi thei lo van nei thlak takin an zai hlawh tling ta hlo a naute pawh chu a him hlo mai naw a lo pai reng tih zingru in a hriat chuan a hlim hle chutah i chenga nu in zingri rai thu a lo hriat takah chuan lawm a hnekin lungai su naute pawh chu a dam zo tawh chuang lovang tiin Lucy ril ru hah zawk chu a lo hniam dai a ani la chuan ka nei thei dawn ta lo ani hi a lo ti ve chen bawk i chen a pa ngai dan pawh chu ani tawh zo zai bik lova thil awm dan thui chiang tur chuan hospital lama pan ve ngal Lucy thian nu chu nurse in a lo thawk mek a eitur pek sak tura lo ngenin Lucy chuan chengnuai thum a lo pe a chu sup chu a pasal nu in a pek tir ani thu le ama hming chu soilang miah lo tur chuan a hrila kan in hau dewa ka pek ani tia hriat chuan a in du lo palang atan a tha dawn si a ti tel zai i chen a pa chuan zingri chanchin te chu thui chiang zela khatia i chena a chan hnu khan a pa khan beng hrepin a luwa te vuak saka khata tang khan ni kho shelofa rei tak awmin a lo har miu chuan thil thleng kha a thei ngil ta dai mai ani awm e tumsa wang renga kan fapa hi lo hnai le pawh ni lo khuanu hian a in ton tir zawk aniang a ti taka chuan i chen anu pawh chu a in thiam lo ta dewa a ngai anga engkim rua hmansa diam le miswal tak chu a lo ni bi khau si lo naute a tha ani te a hriat nu phei chuan rang takin hospital lam chu an pan ta a zingri chuan a lo be thangam tawh chiah lo i chen a hi a pa in tha tum ani tih pawh kha a hrelo mahse khatia a lu tawh taka a han hriat chhuah taka khan i chen a kha then dai mai a tum kha ni a chan pawh engkim a hriat chhuah wang kha lo ni mahse i chen a zawk khan a then ve thei tlat bawk si lova ngaidam te an han in dil taka wang le engkim an hriat chhuah tawh thu te an han sawi tlan taka chuan an in ngaidam tawn ta a sup siam te chu a pe a Lucy pek zawk kha a lo hawp sak pup mai chutah ni khaw hrilovin no ber chu a awm zui ta ICU ah chuan an dah lut a a in tura chuan tur an pawh ani ti chuan hre chhuak tunge chu thil pek tir tu chuan chui zui ta a nurse nu kha a in puang zui ta vek mai damdawi a tel ti a hriat bik lo thu in a chhang a i chenga chu a thin a rim hle anu pawh chu a lo tha chhuak ve le hlawa Lucy chu an va tlaw khatiang thil em kha chu i ti ka ring lova tuna chuan zingru i engmah thiam lo la nei lo hi mo nu tan ka du tawh zawk ani a ti chuan nangma ni kha mo nu tan a min du a zingru i nei phal lo tu chu ngaidam min dil zawk tur ani a sin a lo ti ta dai mai i chen anu chuan a beng popa i chen ala chuan turi hman awang khan police kan man tir dawn chi a
kum sawm vel tawl chu jelah chuan i tang mai thei alo ti bawk a ho em mai kapa in min bel chhuak leh thovang alo ti awl sam eta kam tel lo chuan ipa hi engmah ni lova in tla che ngal dawn an lo ti ve hmia ka tih pal ka hmangai wang chiah ni tiin ngaidam te chu a dil zui leh zaia awm zia a awm tawh lo a nupui raino chu i tena chuan a duat thiam khawp mai eitur a dua piang te chu a lei saka insuk puah phal lo kan no tia dam tha lo palang tiin zana rei taka phone han khawih vel te pawh chu phal lovin a mut thil tir ngal zela min duat leh lutuka min duat sual zo vek a nge aw tia a lo fiam pawh in duat sual tak tak a awm thei lo tiin a lo chhang zela tunah chuan nu ber pawh a rai puar lian tawh khawp mai an fa duam tak lo piang tur chu hlim takin an nghak dun ta a